Christina Vanam Kongzo Zon Banina Ziak Chu Mizo Chunga Le Linati Chu Anita Zon Banina Ziak Christina Vanam Kongzo Chu Anapo Kumzapitum Lai Anitoa Achu Anina Nito Ma Se Bible Nena Inzomna Ani Tatavangin Christina Vanam Kongzo Hian Cheer Ahloin a cheer tu mitam tak Antun Bel Zelani Zurlai no Pangtele University Klingin Ele Kabu Hian mitam tak nun akai Shue Vangin Miten Anhutle Ani Tuna Kanhu Meki Industrial Center England Ram Ania Headline Munhi Kum Zabisom Pasari Navel Kachuan Bedford Tiashiatlar Ania Headline Muna Hian Zone Bayanan Rong Bolna Alonito Trinani Tuna Kan Clear Meki Zone Bayana Tilhuida Komna Museum Ania Ein Chunga Hian Tuna Kan Muang Hian Ama Pual Room Te Oma Headline Muna Hian Ama Hun Laya Tilhuite Atak Ang Thapin Ala Omani Eng Tlaya Kan Hu Mek Tehi Ama Hun Laya Atil Nei Tele Ama Hun Laya Til Omte Ania Eng Nen Hian Zone Banian Chuan In Kai Noi Na Tam Tak Ang Nei Ani Hetlai Biak In Kan Mu Mek Hi Zone Bayanan Anupi Fanau Tinena Hun Anlo Man To Na Nia Atak Mutur Om To Lo Ma Se A In Shir Jing Nan Hetlai Muna Hian Biak In Ansa E Biak Ina Hian Ama Pualin Room Siam Ania E Room A Hian Ama Do Kante Ale Kabu Do Kante Lada Fikani E Biak In Hi Rin Om Taka Zirtir Tuhna Alo Tho Na Chuni Tuna Dar Kan Hu Mek Hi Zone Bayanan Avuak Trindar Ania E Biak Ina Hian Chukidar Na Thokin In Khom Kai Shui Na Tinen Alo Kop Trinani Tuna Kul Hui Niom Tak In Chisop Rup To Tele Bangla Ding Nel Nual Kan Mu Tehi An Hun Lai Kum Zabisom Pasari Na Hun Laya In Te Alania Eng Hitun Tengin Rau Alatling Emani Tuna Thillem Kan Mu Rang Ne Nuite Poster Kan Mu Tehi Christina Vanam Kongzo Azia Bu Tem Mila Siam Ania Eng Tehian Lut An Loin En An Loe Ema Khul Zin Tam Takin He Mun Hi An Plo Tuinani Tuna Lung Phun Moi Tak Kan Mu Hi Zone Bayana Puala Siam Ani Hetlai Mun Hi England Rama Po An Khopui Lun Lai Tak Mi Tetlo Du Tak Ania Tuna Kan Clear Mek Hi Zone Bayana In Hlui Ania Eng Tlai Hian Alem Jiek Moi Tak Tak Te Tar Chu Ani In Min Mi In Ahlo Le Ani Tun Huna England Omdan Ania Tuna Kan Clear Mek Hi Hetlai Huna Hian Min Ha Chol Na Hun Te An Mang Thrina E Kot Clear Hi Miro Pui Tak Tak Te Chin Chia Nan Te An Manga Tuna Kan Huang Khan An Ming Choi Nan Te An Mangani Tuna Khan Danglam Tak Kan Mu Hi E Thujik Miro Pui Tak An Phum Na Ania Hetlai Huna Hian Ama Shriat Jeng Na Lungphun Ro Pui Tak An Da Hetlai Tha Mul Hian Lo Ani Phain Mitam Takin Hemit Lo Tur Hot Hian Hun Mangin Ankal Thrina Eng Tlai Than Kan Mu Te Hi Than Upato Tak Tak Te Le Miro Pui Tak Tak Than Te Nia Olalpa Gam ko chok turin engtin nge katiam le Kirle Meiro Inupui Fanau Ten An Ngai Che An Mamo Che Sin Ithen Rual Tepon Kirle Turin An Beise Che Sin Kirle Meiro Sualman Chuthi Nani
asuarit phur chu ritin ha thlak le ma se a be si ram eng moi tak pan chuan akal shama chu be si ram a pan thlen ma chuan eng po tok don se thi na hial po tok don se poi atiloba eng kim a huam vekane asuarit phur mai baka hian akal na kong chu mun ral tri le mun rap thak mun hlom tak ti a hrerenga chu kal na konga chuan kor thuk te le rampil ril tak te aom ti a hrerenga ma se a be se vanram pan chuan akal pat zel thu ani Alpha lo kil mai ro thi na lam tuang zo me kani asuarit phur mai baka hian nunnabu Bible chu aking tila ele khabu awang hian an khopui amangai em po chu achu san ani Harawin asiat tir ang chuan chandam na kong chu zo zel atuma Christian champui thin sikan em kalau en reng cha iradu aboi mel le meya ye ka boy khop mai hele kabu hian rorel na wana tanga lo thleng tu rangin asuya he ka thusia thi ka thian te le ka nupui fanau te zong ka silpon an oi du silawa role na lo thleng tur sei chu dik chilom e thil hri chui fing hle mai kanin mel hriat tirang che ka ming chu pathian thu hril tu kani e pathian thu hril tu mo ani choi min than pui thianga min huangin pathian rorel na ma cham thei kala ni silawa chu wangin he khoi ka chu asana lo em vai heta hin ladin achan chu kalna tu ka hrelo lom kapu iwa fel ve hero rel na hi enting ka kalsan theyang le e chabi eva nam chabi hi ka pe che so tlai kong khar soi huem kapu ka pulo ani le eng soi huem o muin ka sia o engi mu songun takin pantala kong khar iwa munga chu kong khar chu ikikanga iti tu chu anlo hrilang che Ito mele mai hei e te borang na khua atang chuan mi pakhat thlem sama an ti chu Christiana anupui fanau te hena hruai kirle turin alo kala ma se Christiana chuan engkim thudik anupui fanau an thinam khoweng te hrilin akal santa ani kha Christian
Kachian loading te zon nei wang ve mole ki ma hi mo o nie nang ma hi mole kanin mel hriat ti rang che ka ming chu ti mo kani e ka ming chu khem sama ani khem sama mo ka hrile tu ka lom ka hrile tu che khem sama ta chu chung ko fel tak in ni thin khamole in thla tu tang rengin ka hriat zong tak in ni e Christina pha ka tuma ilong mulo mo Christina mo chu tiang ming chu hriat po ka va sangai lo ve mole tu kin khan anu pui fanau tele a thenom te chusna chu karon zonga ilong mulo mo walung chiat thak ve mole he tiang mi ho hi tun lai chan om cho kureng ani ma ni ngai dan hi dik beran ngai tlat zele ngala boi thak tak ni chu an om chok mai pon ni lo an tam lutuk min tran pui sam ro anu pui fanau te bula shroi ki le ka tu ani ho tiu le turin mo chu tiang de ka thiam zong takalom nang ni yang tran pui chu ka chak lutuk tlat ka tran pui ang che lungai reng su Isiat reng tur chu Christina kan mu huna chun eng mai lo soi ve tur rain lo shureng che thei ni su tiang te chu ka thiam nu tu kania mi ring tla tang che Christian ta khan moi lo karon zong na sal tuk che a khil to chi kha ke man ka ti meng loin rol to re su o tu mi ga dam ro ti bang ni kha avalo mom ve mole Christina ni nge ka be si Christina chu ka hrielo chung ko thatak an ni khamole hrile tuk che Christian ani mu chu alo le me la hian iti ho lok tengu ma se thil soi inge ta hin non ti ve a du in nem ni o du nei te re nge in pui fanau ten hena shroi kir le chu kan duwa kir le kir thei kan to lo kan khopui de a boral vek don lom khopui boral ti mai ni chu ti ante mi tam takin kum tam takatang khan alo soin sa to lom ring mai ro he tiang te chu ala thlingai lo shrim nang pani hriat ring khamole ani le nowa kha no hun lai khan an chung ku kha en ro hetla hi in ziak vekasin nova hriat po ka hringai lo reng mi hring poi mo zong te chu ka hrevek asin ai ziak ve mei chu ring view em ni kha le ka bu kha ring du reng su a thian rinom o Christian ti de ming thatak ani chu ma se ti bor bang mi sung che ro re lama chon tur khope chung ka kir leng amo a thei to lo kan boral vek don sin ro ka bula lo ka zok ru pathian ro re na kan pumpil thei nan pathian ro rel chu kan pum pel theng mo o kan thei lom ani thei lo eng pok ni se a thleng dong lo shrim a thleng dong lo reng Christian ai thei lo ni ndo ve thlem sam hele ka bu hian ho sak na bo thei lo soi ni chu kan chan tur ani ring mai ro ho sak na te chu I chung tin henai ikir le khan mai Christian ngai tu chiang ro I lo le do nem chung te bak ho sak na tak an om hlei nem kan ho sak na chu kan chung te hi ni ka kir thei to lo ani le tro thlem sam Christian te lo hian I ho mai teng a e mai ka ngai da chun
Christian bula kal mayang Emi dam lo pa hi zui do na mo thlem sam tiro kirle mai ro lo kal ve chuan kan panin pathian ro rel kan pumpel thei do na ni pathian ro rel na mo Christian ile khabua injik dei adik mo ô dikte reng mai pathian in chatu na kan nun theina khovel pian hmai na lo soi to lom le khabu khan engthil dang tenge la soi rambo rol theilo lu tu roma chumi ram kan lu theinan chuan chatu nun na min penga chuta chuan lungai na le tra na om to lawang ama chu hmuna chuan ho tu pa anianga kan mituite min ruk fai sak to don ani ta chuan mi tui bai omte an omngem om lawang achat chu ta chuan tu tenge lo omang kum tam tak liam ta mi te an lo omanga an hlimin an thiang hlim sia an va in pathian bula in lungrual takin an leng siwanga chu ta thlen chu ka chak to khop mai So enter u Christian hetinga in nu so hi ka thei mi lo ni lungai ma ta che thlem sam an ni thim fa lo man ni tiro kal san teang tui halin karil tramani kapu milo shu thiam lok tuin turi nei mi lo mo kha hein me ru Christian akong chu isoi da nei ven ang si do ve ele ka bu hian kong nu ma soi hle nem ma se chatu nun namin pe ka tiam ani Christian kan kal chak thailom ni chu mun chu thlelang ka hang lel to ni ka phurri phurawa hi ka kal chak thelo ni hi muna hian zan ri an tur kan zong ngai do ni hi ni lo ve le khabu e soi chu mun chu thlen ka hang lel to ni mun ro tri le rop thlak tok mai lungai na chir du mun chu thlem sama chuan a thleng ti reng reng a hrelowa hetlai mun hi ring tu de tan chuan mun hlom takani mitom tak hetlai hian an lo bo rol to thin ani hetlai mun chu a thim hle mai kan kong hi mun devin kan en zel ngai do ni hi he mun hi mo ile khabuin mun no ma sei chu abul tran na he teng hi ni chuan a to lampang chu tin nge ding le min tran pui ro kapil mai do khoi takin min tran pui ro ile khabuin na sei chu nang ma zo tan ka dai min tran pui ro
yo ka shria nang ma pui tur chen ka ron tan fatani ka ming chu pui tu ani e ka lo me mi pakhat pathian thuril tu ka hmuwa he mi kong kal tur he mi ko mut he tiang thi ma chun ma ni kal tur ani lo sing mole he tlai mun hi lungai na chir dup mun ani a he ta hian mi sual sual na zong zong luang khom thina a zo tu te an bo ral thina ni chung chu I tam pui thina ni an sual an sima kristal man hoi chuan pathian khoi ni chu ama khop mai chu tiang thu chu hele ka bu hin oma lo ani le tuna chun ka kal san to meng che ikal zelanga mun pakhat I thlenganga chu hmuna chuan I re na tur hmun chu awmang Christian su asurit purawang chun chawin ngui le ma se chu ram nuam thlen hlan chu anga hlel leya harasat na ing ang po tok se akong zo lai chu zo zel tumani Hey, cái thuyền dính tệ đi lo trộm mẹ lê mày lâu có rộ cái này hiền lùn hạ đâm la rồn khinh đặt xe lâu có rộ lắm mà hiền cầm minh chú sẽ tổ mấy thế à khó về thì là phình à cái này cái bộ cầm minh chú Christina cái này Christina mô cái sẽ tổ lúc tục chơi luôn cái sẽ lúc tục lướt chơi pero in chung lama ilu teng ei tur then khat te po machine ei tur in tur tam tak ka nei karo ilu tang miang ilu tang kan chung ko chan chin I hre to mai thia la hriat lo takin kan hrilang che kan pi le pu tang toin mi ho satak chung ko kan nuya imamo piang tuna po hian mindil ro in thlung reng su kape ze lang che ani le engwai nge hetiang ko ate lo kala mi pakhatin ge lian taka om ti min thrila chumi ka thlen chuan ka sual phur thi abo don ti min thrilani chu tiang ge dom tunga ti hril che kalkonga mi pakhat ka hmu pathian thusil tu kha min hrilani pathian thusil tu chu tiang thil om lo ni chu thil om ang lo lu tu ka hril che ni chu lo ma sin tuna po thil tam takiron tok tong chu ikal le zela tura po hian lungai na ril tram na mang ana tam takin muak che sin chu pa chung cross ung chang po soi tel lo mo cái phuri hi sớm mà xe nữa mà xin cũng cái số hiền phuri chú bố mày đó này chú mình hôm nào chuan khi râu quý tắc cái trang à nuông sẽ tắc in công tổ đó này anh ấy lệ hết tiếng phuri phura irong kaldan hi ấy là cái bộ chia lên một lệ hết tiếng cái số má là khăn lâu xuất tổ này là xuất tổ này ít chuyện thà biết bớt đi bớt bao đó long
không ai hele ka bu hi me ang kam pai di tiang ni lo ve ka kal me nge ni lo ve e tur poi ilai he nem e tur han la ru ngoi ro lo ding shi te tram pui cha ka du lom sa khomi to ke ni hi khovel hian sa khomi to khi ama mo ni ani le ikal lui lat don chuan ikal na tur kong chu ka ko mung chu ente somitlang soi muem somitlang pia son khote takte me oma chu khua chu dan tha khua ania khonuam takani chu khua chuan ke po om ve ka chak le thina ma se kaleng ngang silawa chu khua chuan thian thatak mai kanaya chumi chu dan thriania ain chu kholu ran tira tlang chi pa khan oma chu chumi fing tak me nia i phuriti bo sak dan chi hi a hriat ngei ka ring chu ka du sak na song ber ka hlan the chi chu ane mai wakalla luang takin wakalang che I try. Christian heta hian engei ti I kong zo lai va thak ma ve mi pakhat kam huwa ka phuriti bonan hian hemi kong zo tur hian min tia ma se le ka buai I chiar ton ni lo mi le ka bu kha anunga khan dai hriam ton ai pun hriam zo ka sin heting kan thei hil chuan ing tin nge kan chhan dam na pok an thok chho zo don ni ka sual ni Christian lungai ma che bitam tak be se ni lovin an boral thrina khovel thila finga thu soya khan I khot em tu thil pathum awma chung chu lungai tharo pakhat na kong abo tir chi pahni na cross thu a huat tir chi pathum na khi na kong ako mu chi kong ni lo lama apen tir che wangin I khotur ni tin a thui oi wangin nang ma po in hobok tur ni khovel thila finga thu o hi pathian thui lo na ani sin tunai kong zo lai hi kong dik ani lo katan be sina alom thiem ani le kong khar soi kha kala zong mu thenge theye thina mai pui tai la chuk thesin khai le bu chiar chung zel khan ikal lon nia
chị bé cái chuyện khơi tra rồng cao ngay nì ngay tỷ đồn cầm hình chu chạy đùa cái nì khơi làm ngay pan đồn à suari tak phur ka niya boron na khuwa tangin ka lo kala thin urna lo thleng tur laka ka him thei nan zai on la kal don ani kapu chumi kal na tur chu hemi kong khar hi ani ti ka hria min lo tir phalang em 팔루 두개 러루 줘 Yang tingé nang ma chơi cả la a chan chu he khopui boral tur chan chen hi ka chung te kan then om khoveng te ka hrila an ni ho nge chuan min nui so ni tun lai kho vela chuan a thleng chok ani khongai takin ka sual phuri ti bonan hin min tran pui thengem puthadu a chana chu i le khabu ke na khan oma lo heta hian kalla ti chuan silfia tu a oma anin na lo tran puyang che kalome kalom na tu ti chuan silfia tu in thlen ma lo chuan christian chu akal zela lo ludro kalo ma kring chesin kong khara ham vele chuan christian chuan banga chuan milem langlam tak mein ta hi abuwa emilem hi ngi mon ni che emilem hi anga wang de ni nau nei tia ankol tia nau pian vele om ngal thina amita van en diom tak ai mu te akuta le khabu tak om i mu te a hmui dan dik tak chi ki mu te hi ana kho chu misual de tan thil har sa tak ti lan fi na na atiani mishing ten athuan oi thina tura ngen sak niom taka i huang hian lallukhum kan chan theinan min ngen sak ringa thil te tak te musit om tak tak ang chi te po kan ti zel hian chu lallukhum abus sai chu kan chan tu tuna hemilem ka en tir ma sak chi hi chumi kalna tur hun lalpa chuan ama hi ikalna piang hruai tur chen aruat ani chu wangin ka thil en tir che hi thatakin ngai tula i thil mu piang te po hi iruin vong tlat ro chuti lo chuan min an ti derang chia kong dik tin an hruiang chia nima asela chu kong chu thina alu tang tiro tilama son en tir tur che kalanesin isual phurit phur hi makiti viawem ô mặc tia mặc cái khóc mày e pin dan hi mi hring ril ru chan chin train ati thiang hlim ngai lo ang ania bol hlo chu mi hring pian pui le ril ru sualin ati bol hlo en tirna ania mun phi hi dan en tirna ni i le kha buken khan dan tel lovin ro rel na om theilo ti atilanga chu wangin mi hring nun hlei chu nun tharin alo thak ta ni ti chuan chan chin train rel rusual chu ati bawa angam ta alo thiang hlim ta chu ti chuan ro puina dal lu tlakin alo fai thina ni ti an tir ani Christian kong ako mu chu kong thwa ania khon war ang ania
khovel dan hiral ma se a thui ro chu aral lawang chatuanin a om ringang Isu khovela alo kala misual te tlan turin taksain taksa apian tira tharawin tharaw apian tira ipiang thar turani khongai na in hi nangma ti anilo lalpa ti ani chu wangin tu main anti boilo wangche pathian khongai na hi amakani Isu Krista chu ahosa Christian nangpo chu hosak na le khongai na chuan amok che ani kan dam theinan hliam atura dikna kan chan theinan athisen achuka aturna te chuan zalenna min pe ni athisenin kan sualte atleng fai ni kapa anni hingai damang che min ngai dam ro Bible asui angin lali su Krista chu kantan athia phumin awma nithum niya athu le ta tuna chuan Christina mi hlui ni to lovin Christina mi thar inita isual te chu lakbo anita chu ti chuan chu mun thleng tur chuan Christina chu kal ta zela tuna chuan Christina mi hluin to lovin mi thar Christina ani to akong zo lai chu hlim tak le thoveng takina zo ta ni ka thim pa uno pa irolning karon kal ve theng em ta chuan ke po kal ve tho don alom ka ming chu rinomani Christina le rin oma chu in hrangai lo ni ma se Krista chuan unaw an lo reng meya an kong zo to chanchin tele thil chi hrang hrang an to te chu an soidun zela an kong la kal mek tur te po chu soi zelin lim takin an kong zo lai chu an kal zela an pan lam tur te chu phur taka soi tlangin thlamu takin an kal ta ni
rin ka tonang hi itong ve te ro Chu chuan an sa jok bum na khuwa an ti a chuan adama masa ka muwa afanu pathum chu nupui tan ka nei thei ti min shrila an ni chu khovel moniten an khat hloma chung nu la ta chu tu tengen ming ni hloma an ming da chu taksalom na duite mi ti lom na duite le in chung te an ni ani le I hoi san time chung ta chu pathian ming saling hoisan ele khabu hi adik sia chu wangin thang ok lo turin kan film khurangai ni yegang he khabu hian thang vel ok lo turin asem ni nang mana lom soi thil ti su kan ni si lo a engwange setan thanga hin kan ole milo ngai thate le khabu hian chiang takin en zia ka lom pathian thu kan muangin in buaina tang hin ka chan chuak ang chu tia lom min chan chok ang mo te reng mai rinom ele khabu in zia ki diklo pakhat ma aum hlei nem an ta nam huna tanga an zalen nu chuan lim takin an oma pathian thuril tu apo alo langa chuti rual chi chuan leilo dor pui au thom tele an nuam ti thom ta chu alo lang ta a kal ru khowela in la om ma se khowela inom hlen don silo All is vanity. Vanity of vanities. All is vanity. There is an evil which I have seen under the sun, and it is common among men. I said in my heart, leilo dor pui a chuan mi pui te an chapowin an ngai tu na chu sul hlir ania an ti sa chak na tire tur chuan eng po an huam ani What shall we do, Christian? Christian. I think it's best to keep quiet. this world, according to... Ha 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 ha, em tiểu hiểm mi tế hầu hiểm và chính và The prince. pathian in ma som chero se according Pathian in mal som ro se a. Pathian in mal som ro se. thiên in man sầu rồi sẽ ha ha ha.
ngi kan ti don le Christian ati dan thaber chu ngoi ri ani mai Lalpa, loilo dor pilal pa chu aron chuak ta mi deu so thiam takania thi na chunga ro arel thina mitam tak atikum thina ni Walk to ami te chu nan za em ani according to the prince of the power of the air, the spirit that now works in the children of disobedience. Whom you yield as of servants to obey, his servants you are, whether of sin unto death, or of obedience unto righteousness. e khu hi misul tak tak le ril chi tak tak om khom na mun ania chuta chuan mi fel tak pakhat awma a hming chu beisia ani kan lal ma po an kun du lawani so. Apoi hleinem an shrimanga ni mai. kum engemaw za hetiang lalma thing thingai lo hi an lam hungai lova chu tiang buk chuan hetiang reng reng midang lam hi an lam hungai lo ani lekha bu khamin pero khai hele khabu hian ma kun lo turin a khil chu em ni ani em Shalom hele khabu hi kan ha dong e don lo min khil teu o nge apani hian kan ha jok don in pan hi hian hal turin ka pe chu chu tiam mi pahni al tur thu bek loma pang au thom nui nui kara chuan ei se thinlunga chuan mi alang mai hian tui hana le ril tram na laka tanga chuan tur om chun chu ele ka bu chiar chak hi ani ti chuan le ka bu chu ala kal ta ding ro ti tur kan nei kha pakha so khala chok ro chumi kong zo tu te chuan thiam thu reng reng soi ngai lova vanram an be se chu hun chun hak fan thin ani e thu ringa zom tu te chu an nunganga pathian ro rel na an nang ve lawang Bring the torch. Let him burn.
càng Để to tiểu càng to. Ichuan rin oma chu an hal lum ta a Christina ero chu chan chu ani thung ming chu besia ani ka ring mel nen po ain me le me kum tam tak chungin kanung chungi arong ngoi ngoi thina tuna chuan ile khabumangin kum khuan nun theina kanei karing so mun ro puiso kamitin kala mungai lo kan thinlunga sur chu so ai sun alat zo karing chutia an pahnia an kaldun lai chuan kong peng thuam pahni an bathlenga besia chuan kong dik azuna ngai ni ngoite hetilai kong hi nom zo karing Christian local ro ti chuan chu kong chu an zo tan ta a Besi kong dik lawa kan kaling ka siya so ente ru asur donin ka siya kong dik lawa kan local char ani hi so tilai so om hula turom turo ipanang ente Christian so zanrin tur in omalo ei tur kan mu thenga tiro ipan phei tiang Rin hel nei ne kalau lom lu de chu coming 2 million bay dongani Suro vâng em về cà phê chúc mấy tụi này
mi pahnih ram nuam pan na kong chu eng nge ni zeng le nghe kan chunga thingang le kan rin chu tiang so ni sia eng kim chabi thutiam chabi eng kong khar po hong thei chabi kan nei khomole hun nuam deuh ma se kong shom si ani wangin Christian te chu an kalna lama chuan an le le ta in lian pui chunga chuan an thiman thilani kong dika chuan kal se he phu hi an lut to turania an kong zo bul tran na le top na ani e hun nuam pangpar le he chu sang omna huna Christian le be se chuan dram tat na hun an thing ta ta chuan angil te ven ang main an oma chu huna chuan thin thatak tak te po an lo omani Christian le be se te chuan chu huan chu an han en kual vela nuam an tin thei chi sang te chu an en kuala lim takin an omani ril tram tui halna an kal pel ta te an thria lim ema an kal zela an vakal zel na huna chuan thin thatak tak te le unaw thatak tak te an vachar zela kan lo lo ma chu heram hi Emmanuel ramani e a ming chu finga ani ke ka ming chu ven thiama ka ming chu shetama ani ka ming chu gitakani ka ming chu Christina ani ya ei be se ani heram hi Emmanuel ramani chuan khothiang him chu kan thleng trep tonga trep to e ven thiam han hu vela ente be se anai to sin so kan thleng trep poni so Christian kro ikal thuai teng ong thui tak in lakal don sia chu wang chuan hetai hen om ve ri mai ro kan kalangai ho te ikal teng ani le kan kal phot menge mang thau le chu ti chuan isu po setanan thalera athlema
tên tệ bế sĩ cần có thiên bộ thêm na tộc về thô sinh Isua thalera thlemin oma helai mun hi huan zau tak Emmanuel ram anisia hemi thleng thleng kal theito chu satanan ati boy theito ring lo Take the shield of faith. Take the shield of faith. Take the shield of faith. Take the sword of the Spirit, the Word of God. Take the sword of the Spirit, the Word of God. Take the sword of the Spirit, the Word of God, the Word of God. Thanks be to God. Thanks be to God. Christian hiền hết tiếng hi với tấm tắc lâu chia tổ truy na in đâu nó chú lâu pa ta này đâu tu ama anh ấy si chuan nè nó bộ ama ta này lâu pa zara nè nó chú anh chẳng ta anh công dỗ sống tắc chú anh top ta Christian lệ bế sĩ chuan chú bùi thiên hình chú anh lụt ta này lấy địa van chú ông bầu ra lăng mà xe cái thuê rồi chú cùng khua in ống rồi ngang sẽ tao nó chuan anh tik lai main nè na changai lawang pathian thu chu khoi pha kan lawa a khoi chiat thei pon to hek lo nè na chu lo pa ta ni lo pa chu min veng tu ania kat la cham lawang anh chuan lo bit hring dup muna te mi bo tir thina sol na tui ka ma te mi hruai thin kanun na hi mi siam tha thina ama hinga bangin fel na konga te mi hruai thin ani thina lim ko ruam zo mai la thil thalo reng reng ka hlau lawang nang ka hna yom ital tum le itiangin mi thamuan thina ni mi do tu te mit muwa ka ma hian do kan ti bu sai thina kalu hi riak ithi to kanawa hian aliam ringa mathi lovin that na le ngil nei nei ka dam chung zong hian mi zui ze lang ti chuan lo paina kum khua in ka om ringang ka hlo ta apoi le mai mi tam tak hoi ka ta ani sin ta vek so po so lai mi po so apia deu mi po so pi pi se chu ta chieng sa ngat ani so
sốt lại mi phê chu cái ta lệ zual so bộ anh sẽ phải hiền cái ta với con này cái ta với tu na chuan khomuang tolovin midang khem tur kan zong teng khem samzo nang nge kha